sumdong te ta na thulom bulchan na tur sum nei lo te tan thlenga tha em kan ko mu lo kang cheunga second hand chikim omna a bel pui puya hawng thei si lo te tan capital claim zoka second hand items puitlinga changa nau pang thuam no underwear thlengin piece somnga za chhobor vel te a che khar chhon tur an nei renga direct ka bel cha an ni awangin an second hand te hi mantlom zok le chathei angber turin an chhop chuak china an bungrwa te hi che savek le uluk taka pek savek an ni awang hian du sak bik an theilawa tu tan po hlok thei angber turin an siam savek china sumdo na bulchan du tan emo an rate chechiang du tan an WhatsApp group link hi comment section a le description a hian kada a an WhatsApp group link hi join in an bungrwa te hi in lo bel chiang ve cheu don nia Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunchum video a chuan American psychological horror film munom tak kumsang khajakwa somsari pathuma tlangzar baby ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zoi na hun ilo nei le ang umyang social worker eni chu chung ko pakhat case danglam tak nei boipui bing tura ti ni in chumi te chung kwa chu what's word chung kwa antimai chin hemi te chung kwa hian mi cheng pali omin chung te chu chung ko nuber Mrs. Wadsworth le mi pasang vek laka afate German le alba te baka an pangber mingpo nei lawa baby tia an ko te hi anni maktak mayin an pangber le an mi panei chun baby hi kumsom ni lai upa ni to ma se aril rulam chiang kwan zan lo wanga hetianga naupang chia mai po ni lo naute ang maya lakhosa hini in anu le a u naute chuan an soi china chu ero chuan oi lo le chinin an pu te na helai muna eni anda chan po hi ani chia rengani what's word chuan eni hne na chuan baby apa chuan a thlau thak to thu te an ma ani chia chu baby in nga na an ni to thu te soima se mi a lo tak eni ero in anu chuan baby chu a hau na hle ani ti te a che zia amit meng le tong ka chuak te awangin a om anuam chia chin lovani ti te chu a mu mai big der lo tin baby mi pa ngai phak lo na an disability payment te chu an chung ko e bel ber ani ti po a she sa dim diamani thil omzia dik tak achin chhuwa ka shat kil kel du eni po in a case lak laya chuan nasale zwal zoka in sorbing tu ma se amalama he case lo la to ama chi a chu chung ko bel bul tum tu po chu chin shiar lawa mak taka abo len dak dai dan te chu a shele zelani chuti lain baby a chuan eng har sat nama aneya arin tat silo wangin athil tum lai chu atum lui ta thowa what's word chung ko ina po akal jing viau baby te chu in fiam puin a chon chai thiam hle nge a chu chuan what's word te nu fa om po atenuam lo zui le a an ngai dan apel chan ta viau bokani social worker eni hi apasalanu nen chawa khosani in anpa thalak hluite chu thinrim le rilruna ti sha takin athli reng chin alandan chuan eni pasal hian accident poile rap thak tak mai to ngeya ama ero chu accident rap thak taka chuan aboral ta nge ni khoshilovina ommek ti emo engtin chia nge a zel ti chu tarlan alani ri lo thungani lelama uachwar te chung kwa po in zana baby om chin tur chain ani chuan adai par thak sakte ba ka baby na chu athok deuh ber china zan kha chu baby chuan chuata alu tau palin achap zui chia maya achap thlem nan chu nu la chuan a hnute a nek tir zui mak mai chuti lai tak chuan what's word te nu faleng chuak po ron ho ve che in an thil mu awang chuan an thin rim zui hlebok baby athlem nana athil ti chu anilo zonga ngai ko yin an soi sa zui ta chiam maya nar thi nuanga an sop nu chuan thil thleng chu tu ma hne na soi chuak lo tura ti bokin i soi chuan rwal ban lo ilo man changkai awangin thu nei tu te hne na kan report ve che ani mai an lati mak zui
atuk lama la eni bok churon leng le in baby achu aron chik le pek le a afarnu alba ichu baby achunga chuan ado thei vak lavani ti te chu shiat bel chhozelin phone chang tura alba I akal son luk hlan te chuan adin ngei thei ringin baby achu eni chuan din chin tir te atum vel mase what's what chu ron langve ngalin chu awang chuan din tum ve wai to baby a po chu a chule nok mai eni chuan baby a chu puitura ron kal chin mai ani thu te soyin specialized clinic lama te kalpui la chuan ngai ole thei ngei ka ring tlatani tima se what's what ti eroin chul atilau viau mai eni chuan athil thiam chak dan le zir chak dan te chu mu tir tumin balloon te chu chhar turin an ti a ma se anu mit mei envekar baby a eroin engma chutingam talovin shilo ang che chuan a chu sop kwal vel tamai maya anula chuan aril ru hi nauteril ru ang bak ani lo wangin engma azir thiam thei tak tak lo shim shim ti in alo tui ni ve chat bokani aron tlo sek to lo nan ti in what's what ti vek chuan clinic kalvel chungchang po chu alo ngai to chat tur thu te chilin kolin kan thutluk na chu kanon shile don chenya ati nu phei chuan eni po in lom takin akal san ve tari ani mase eni akal rual che in baby a mela chuan in thiam lo na le anu hlo na chu mu thelang ngalin anu la chuan chil zui shepin an chhia te chu alo zui bor bor bokani chuta le a dan dik tak po chu chiang takalang chho ta zelin in chunga baby a chuan taksa le rilulama ngai sakna atok na sa chin hle anu le unaw nu te chuan andu du huna ku thap noi nan an mang china tong le din te chu phal sak nilo bur bokin ama puala engma ti phal sak anilo bok ama awanga suman don reng the nan a sen buchip lai chang rengin an enkol hetitiat pui tamai ni chumole Germany phei chuan adu du huna bol hlo takin a khosak pui chin bokani chu heti mek lai hian eni po in baby a shwai tumna disabled clinica an director chu ti poin what's what te no fa ho arin lel dan le baby a chung chang te chu a shil ve boka baby a hian mental problem anei ni in ka shelavani a chung de son ti luina mangin naute anga khosareng turin an nor luya an vau bet mek zok ni in ka sha what's what fa pathum te so pashan vek ni bokin an zawayin an thlau thavek nge a ami pakop nu nung ber chu baby a pani in ani po in a thlau thak vele thawawang le mi pa fa alo ni kher boxi awangin ami paton howa athin rim na chu baby chunga son ale buani in ka shia atibokani chuta le what's what la chuan clinica baby a shwai chu rem tile tareng reng lovin kha chu thenghil dai roti in achung chang chu moilo takin ala soi zui eni thin rim in sum zo lo po what's what te nu fa motor chuan an ina avakal le ngata engtiang po in chan khoma ula dan chuan baby a hi achu sak thau thawang che u ti makin azam ei lovani ti an mu chuan what's what te nu fa po an mang ang ve chanta no ber chuan ti dan tur ngai to nga zung in atopa chuan eni da bo dan tur ruwa man na chatak chu angai to chuak ta bokani baby a birthday kan lom do na ti in party na kalve tur chuan an som ta a ani po in I helovin alopom ve ngal ti chuan zan lama chuan baby a birthday po chu lom ni ta tak takin som ani ange in eni po tel ve thlap chuti lain engkim chik le meng taka lo thlir reng tu eni chuan naute birthday lom ti ve si a an lom dan te dai chu makti na khatin ngai that lo ruk na anei ngal anila taka naute birthday lom mingpu ve si in a baby a ber po chuan muna chang thachum lova puitling ho chuan nuam an tol ani ber zo kani
anel ve to awangin baby po in eni chu alo nei ve shwa shwa chuti lai tak chuan nu ber po in afanu te chu signal zewin an ni chuan eni in tura chuan damdoi an lo pol sakta ani hei wang hian rei lo te ya chuan eni po zoi ta hle in an nu fa ho chuan room pakhata shengin atal chhuwa theilo dana akut phuar mai po chu du tok lovin aka chu an ton le bokani ti chuan an mi som dang te hore ma tha tum chuan an kal nan le ri a ma sen chhuwa san fel chia tia wak ve shwa shwa thei alen em wanga wak hlok zet bok baby chu room chunga chuan lut ve ngal chatin eni phuarna te chu a phel sakta vek mai hemi nu hian hnunglam kongka atangin eni chuan baby chu tlan chhuwa pui ngalin thil omzia shathiam ve ngal what's what ti te nu fa po in anung chia chuan zui ve ngalan tuma ma semi a lo tak eni chuan an zui don ani ti chu lo shelok dim diamin an motor ke chu alo hol thep sak lok vekani hemi nu hian eni po in baby chu shwai atum em chinna clinic lama po chuan shwai talovin in lama en kol chhun zom ta daya din te chu zirtir le in sut ne na ading lai thla te chu lak sakin what's what ti te nu fa ho chu le khathon ne na thon bokin baby chuan ma so na tam tak anei to thu te NAUTE anga aom to lo thu te an hne na kirtir atum to lo thu te chu aziak lang bokani chu awanga what's what ti te nu fathin rim chu eni te in lampana in khal chuak zuin tun ma a an chung ko ti buai to chin tu te ho an ti anga da chat le mai chu an rel bokani albale germany te chu lut ma sa changin an ron chwale har em awanga mangang what's what ti chuan azui vele chuta le afanu te pahni chu vi hlum an ni ti mu in amang ang zui kher mai chutianga mang ang thabara a omlai chuan eni chuan ama po chu che hlum ve tumin aron be tamai what's what ti chuan engtin tin moni in sa seng san theima se be tum tu chu eni chau lo ni hau lovin eni nu apasala nu chuan kong lo dang ve bokin anin swal boina lama what's what ti chuan akeru ti tlakin a che thei ta der lo chu vele eni te nu fa chuan afanu te ruang phuman tumna an in hnung lama leilai khwar zau tak lama chuan hnukin anung chunga an pai thak ve hnu chuan anung chung bokin an phum zui le ta mia mai ni chumole atuk lama tang chuan maktak mayin eni po in baby chu mason tir atum ta reng lo maya a dan ngai ang chuan a tir zui ta mak mai heng zong ati chan po hi atopa chuan sha chwa ni ve ta in apasal rogera accident ato nu a NAUTE anga khosa zui ta thlatin chan kom tur anei to nan baby chu alo bitum ve chatani hei wang hian ril rupian swalna anei wang po ni haulo a sen lai tum nei rana ngai sakle vo be ani wang chawa mason ngam lawa NAUTE anga khosa zui ta reng baby chu engti kong ma a chan chwa ningai don talovin atang het zwal sau ani ber mai atana alom omlai ber ero what's what ti nu fakianga omlai aingut khachuan anun chu temin anuam save ta deuve ti vel zong anita ani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha nile ri mai sela video to thlenga minlo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chhuale ma chuan Tlangval channel lo thlir chin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule